Ringlo mi nena inneih hi buaina a inhnuh luhna a ni. Zingah ka sawi nual tawh nan sawi leh teh ang. Pathian mite chuan i ti ang. Pathian mite chuan rah phal loh lei chu an rap tur a ni lo. Pathianin ringtute leh ringlo mite inneih hi a khap tlat a. Mahse mi thinlung sakte chuan an duhzawng umin Pathian rem tih loh zawng tak an nei thin. He mi avang hian hmeichhia leh mipa tam tak chu khawvelah hian Pathian nei lo beidawngin an awm a ni. Ringlo mi neih hi a hlawm em em a, a tawpah buaina an tawk ngei ngei. A tan tirah chuan a zunah i uai ni mai thei a, a tawpah chuan sawi tam lo mai ang. Chhunzawm leh ila, ringlo mi neih a pawizia chu a tirah zawng i ti ang. A tirah zawng, ringlo mi chuan an inkarah engmah harsatna a siam nghal mai lo. Mahse Bible thu chu ngaihtuah tura phawrh a nih vel leh a rilru dik tak a lo lang ta. Tunge ka nih hresa ah min nei i nih kha min ti buai lo mai rawh. Ringtu chuan duh taka a neih chu eng emaw tia a lawm zawng han tihsak thain a hria a, tichuan khawvel intihhlimna thil a buaipui ta thin a ni. An nupuite hlim loh an hlau a, an pasalte hlim loh an hlau a, Pathian nei lovin khawvelah a buaina in hun an hmang chho ta a ni. Chuvang chuan ringlo mi mahni rinpui lo neih hi hmeichhe tan lek phei chuan buaina khawnge ka va zuang lut teng ka buai lo em mai tiin ang a ni. Nula ho kha lo hre reng rawh u, mahni rinpui lo in neih chuan buai ka duh ve ni in tihna a ni. Heu, a dik em? Nu ho kha kan en a, an ni deuh suk mai a, dai tawh ho in awm tlat mai a ni. A pathumna chuan Nupa kar buaina tam tak hi fanau enkawl danah kan inlungrual loh vang thin a ni a. Fa duat deuh bik te nuin kan nei a, pa in kan nei a, chutah chuan buaina chhuak thin. Chhiar ang le, engvangin nge ti ang? Engvangin nge Pathian thu awih tak tak nu leh pa kara sei lian naupang te hi an sual em em thin le tih zawhna hi a awm fo mai. A chhana chu an chhungkaw inawp danah a hmuh theih mai ang. Chhungkaw inenkawl danah nu leh pa an tangrual lo thin em alawm. Pastor fanu, pastor fapa, kohhran upa fa te sual tak tak hi in hmu thin ang tiraw? Nupa tangrual lo zel an ni. Pa berin a zilhau lai chuan nu ber hian i lo thlawp tur a ni. Mahse nu tam tak chuan pa berin thahnem ngai takin kan inzilh hau a, Nang zuin pa ve mai ni ka, ka chuti e, ka ti e, ka hau e, i chuti e, i ti a, ti hian an ti a, a tu lo lutuk. Zuin pa pawh ni rawh se, a fate a zilh hauna pui rawh. I pasal kha zuin pa pawh ni rawh se, a fate a zilh hauna chuan i fate hriata in pa ka hau reng reng suh. I thlawp tur a ni. Tin, pa ten thu tha kan zir lai, kan zirtir laia nu ten in lo tan hi fate sualna hmawr a ni. Fa sual i chhui chhui ula nu te ke bula in chhui thleng vek ang. In awi em? Chu chu ka ir awm chhuak a ni lo, Lalpa zawl neiin a ziah dan a ni. Drugs ngawl vei kan tih te, zu ngawl vei kan tih te hi chhui chhui ula nu tena fa duat sualna vek a ni. A na viau em nu ho? Ka inkhek na viau em? Ka cham rei chuan a na telh telh mai thei a. Fa sual tam tak hi nu te tih sual a nia. Nu ten an tan emaw fa ten an hre lutuk, an hre lutuk ka nun min tan leh dawn an ti tlat mai a nia. Chuvang chuan fa enkawlnaah hian buaina siam chhuaktu ni vangin i tang rual ang u. Lungrual tak leh thahnem ngai takin nu leh pa te chuan kawng dika an fate kaihhruaina hna an kova innghat chu an thawk dun tur a ni. Nu leh pa te chu fate enkawlna lungrual sela an ngaihdan pawh inang rawh se. Kan fate enkawlna chuan kan ngaihdan hi a phir tur a ni lo, a inang tur a ni. Kan fate hriatah reng reng hian tan bik kan nei tur a ni lo. Tlema a bu delh deuh hi chu le nu te hian an khawngaih deuh tlangpui thin a. A sual apiangin an khawngaih tel, an hmangaih tel tel a mi tih tur hian nu te hian hmangaih dan dik loin an hmangaih thin a. An sawi ka hriat reng chu an fapa neih chhun drugs addict in a thi a. Ka fapa hi ka lo hmangaih reng reng lo, ka lo duat mai a ni tih a ni. Chutiang chu awm thei a ni. A palina chuan nupa kara buaina tam tak chu sum hman dan dik lo hi a ni a. Nu ten sum hman dan a inhman dan a dik loh chuan chhungkua kan buai ngei ngei. Pa ten sum kan hman dan a dik loh pawn kan buai ngei ngei. Amaherawh chu tunlai chuan nu te hian sum hi an kawl deuh tlangpui a. Chhiar ang le, mi tam takin i ti ang, mi tam takin an pawisa lak luh mil tawka khawsak an thiam lo. Thil awm dana zira insiam rem an thiam loh avangin pawisa an bat belh zeuh zeuh a, a tawpah an rul thei loh chuan an mang an pui leh a, hreawm an tiin an buai phah thin a ni. Pa ber tena sum an lak luh hre reng siin a duh duh a hmang pur pur a, a ba leh a, kan pa thlalawh dawn hunah ka pe leh em em chen te an ban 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 bat a tiu mai nia. A tawpah chhungkaw buaina nia inhnial buaina chhuak leh a. Kan pawisa lak luh mil tawk hian kan khawsak hi kan thiam tur a ni. Nu berin i tiang le ring deuhin nu ho kha han chhiar ring deuh bik ula. Nu berin a duh zawng apiang lei a tum chuan pawisa bawmin a phai phah lo thei lo. An nupuite leh an fate hau tak lutuk avang a ni fo mai. Nupui hau tak lutuk leh fate hau tak lutuk hi pa ber te buaina a ni. Amen! Nu ho chuan Amen tha duh vak loin ka hria. Nu ber pawisa heh lutuk hi chhungkaw buaina a nia. Kan nupuite leh kan faten sum hman dan an thiam loh chuan pasalten sumdawn a tha lo khawih mai kan duh thin a ni. Sumdawn a tha lo khawih fo thin hi chhui chhui ula pawisa hman dan thiam lo an ni zel. An nupuite leh an faten hau tak lutuk a pa berin sumdawn a tha lo a khawih mai loh chuan a chawm zo tawh lo thin a ni. Chuvang chuan buaina lo intan chu pawisa hman dan dik lo hi a ni. Chhiar leh ang le, duh tawk ai ti ang. Duh tawka ei leh in leh sil leh fen kan mamawh ai tam fe kan neih hian keimahni chungah thil kan ti sual a ni. Pawisa heh chi i nih chuan sim nghal rawh, i sim loh chuan chatuan thlengin i tlak chhiat phah. Kan sim tur chu pawisa kan heh lutuk hi a ni. Thingtlang ah hian awm ila pawisa kan heh lo deuh mahna tiraw. Zingah min thingpui nen in tih mai vanga thingpui in ve rik ngawt thum. Chaw chhum sela chaw i hma mai sela pawisa sep mai tur kha zingah sam piauh ti na maw mohinga ti na maw zinga thil ei ve phet tum hi chaw chhum ila ei hmai la zo ni mai. Na kan thawh loh theih lo a, zing i tlang hnem ei hi chu a awm ve a, mahse tunlai tam tak hi, tunlai mi tam tak hi chu vir vang a nia. Chaw buatsaih hmai la, ei hmai la, taksa tan pawh hrisel zawk. Zinga a hang ei duh a thlum, a tlang ei duh chumi chumi tih kha. A tul teh chiam lo, pawisa hek lutuk. Sangteu te hi aw Tahana chuan sangkhat zanga ni tawh ni aw, plate khat hi sangkhat zanga a nia. Zing tin in nu fai nei ziah chuan a hal tak ngawt ang. Nu ho lah hian an an bazar a, inchhunga mamawh lei hmasa loin an duhzawng san piauh maw hi ngan va i hmasa phawt zel leh nghal a. Khatiang nu i nih chuan in changkang ngai lo ang, sim nghal rawh u. In pasal te in ti hau tak lutuk. Pawisa hman dan kan thiam hunah nupa chhungkaw buaina hi a reh chauh ang a ti. Chhiar ang aw. Mitinin i ti ang, mitinin pawisa lut leh chhuak chhinchhiah rawh se. Thenkhat chuan hei hi thil tul lovah an ngai na a, thil pawimawh tak a ni. Pawisa hman dan kan thiam hunah chhungkaw buaina tam tak hi a reh ang. Amen! A dik a ni. Pawisa hman dan kan thiam hunah chhungkaw buaina hi a reh dawn a ni. Ka inhauh fo na chu nu ten pawisa hman tur an neih tawh lo vangin an thi ni chhe thei khawp mai a. Pawisa awm hi chuan an khi deuh huai huai ka ria nu ho hi mak ve khawp a sin. Sum hman dan dik lo hi thil pawi em em chu fate tan a an chhia a ni. Fate hmuha pawisa hman pur pur hi a an chhia a ni. Pawisa lak luh harsat zia an hre ta awh lo a. An lo nula tlangval a pawisa lak luh an thiam hmain pawisa an he em em nghal sa khang mai a. An naupan laia an mit hmuh a pawisa in hman pur pur chuan in fate hi sual rawh se tihna a ni. Pawisa hlutna an hre tawh lo va, an hmang chhuak pur pur mai a ni. A tawpah chhungkua hi kum hnih khat lekin nu leh pa ten rim taka na an lo thawh an lo khawl khawm hi kum hnih khat lekah kan fa ten an ei che vek ta mai a ni. Chuvang chuan pawisa hman thiam loh hi fate tan an chhia a ni. A pangana chuan nupa kar buaina tam tak lo chhuak thin chu tawngkam rimtui lo, tawngkam tha lo hman kan uar thin vang a ni. Tawngkam tha sawi rem, sawi mai thei a kha tawngkam vinin kan han sawi hram zel a. Tawngkam mawi lo tak tak hi Lalpain hman a phal miah lo. Kan thenawm khawveng tena an hriat tam ber chu kan awka vin hi an ni thin. A dik em? A dik a ni. Kan tawngtai ri ai te hian kan inhau ri te hi an hre thin. Hei i sim ang u. Tawngkam nemin engtin nge ti kha? Engtin nge ti kha? Thinur a ti kiang thin. Dam deuh hian thu a sawi thei a ni. Mahse kan vin leh hlak hlak thin a. Tawngkam hnih kan fimkhur a ngai a ni. Tin, kan awki sang kher lo mahse la, dam deuh si Queen-i nanga kha tawngkam hi chhah chhuah hi a hlawm em em mai a ni. Luruh ring hi a tlangpuiin an rilru a tha zawk nge maw te ka ti thin a, zaidam deuh mar deuh mai thusawi hi an ching em em mai mi tam tak lai hian. Na deuh mai ni aw, dam deuh mai a nat deuh a inkah hi aw, in lawk chawrh aiin a na zawk a nia. Dam deuh sia mai nei deuh inkheng hlak te na deuh mai nia. Kohhran buaina te chhui chhui rawh u, tawngkam mai nei deuh inkheng hi nia kan buaina tlangpui hi. Nupa pawh ni tho tho tawngkam mai nei deuh inkheng hlak hi nia na kan ti em em. Chhiar ang le, nu ho kha ring deuh in an chhiarpui to u, naupang tam tak hi ti ang. Naupang tam tak leh pa tam tak chuan inchhung hi nuam an ti lo. Ina an haw apiangin nu ber chuan a lo an khum loh leh a lo sawisel reng mai si a. Tichuan thingpui dawrah emaw, nawmchenna hmunah te emaw chawlh hahdamna an zawng ta thin a ni. In Amen ngam em? Engatinge in pasal ten ler in zir loh vang a ni. In ingaihzawn lai ang khan ti tula an ler miah lo ang. A tam tak hi chu in ta emaw in in ta nih tawh mai vang khanin i duh duh dan khan awm mai mai su. An la thawk vang lo haw tei maw lo va hmuak ula lo va kiss ula pa te rilru hana zawng zawng chu a bo vek a ni mai. Tak tak a nia. Pasal ten nan thawk an ha em em a, pa a i ha em? Enge i na enge nai te nei a? An khi chuan an kuah ula. Pasal te chu an dam vek, an duh duh dil ro, enge ka leng chawn an ti pawp pawp mai ang. Tak tak a nia. Pasal te hnathawk bang hi engtin nge in lo in lo welcome thin le? Nu hian thil in thei nia tak tak a sawi chuan. Nui, nu nui hmel ringawt pawh hi chhungkaw damna tham a ni. Fate sikul bang lo haw a, an an sikul bag pawh an dah fel hma man, khatah pawh khan khatah pawh khan tih ngai an lo kawk kual zut zut a. Naupang khan kha nuam an ti lo. Nilengin sikulah lehkha an zir a, an rilru rim ve. Mahse an lo haw a, an awm hah, an hahdam hma man kan lo kawk kual zut zut a, hei vang hian naupang te leh pa tam tak te hian inchhung i nuam an ti lo a ni ti. A tawpah thingpui dawrah an han thuk khawmuang chang a, an ler a, hriawm ti ber tu chu nu ber kha ni leh tho tho, kan pa hi maw an buai leh em em si a. Chuvang chuan nu te u, in pasal hnathawk bang te, in fate sikul bang lo haw te engtin nge in lo welcome thin? Engtin nge in chhawm chheih thin? An ka nem hian in lo be ngai ang nge vin tak takin in ti thin? Hmeichhe an hmang leh hmeichhe an hmang tak kiang awm ai chuan inchung chhip kil a awm a tha zawk a ti. Hmeichhe an hmang reng reng emaw mipa ten an kiang awm kan paih lo. A parukna chuan nupa leh chhungkaw buaina intanna bul chu intihhranna rilru hi a ni tih. Zanah hian kan buaina tam tak hi chhungkua intihhranna rilru kan neih hian chhungkua kan buai thin. Chhiar ang le, intihhranna chhete pawh chhungkua awm tir phaltu chuan an chhungkaw cheng ve turin Setana a ko lut tihna a ni. Intihhranna rilru, nupa ni reng si, sum kawlhran duhna rilru kan neih hian buaina intanna a ni. I nu leh i pa thlazar hnuaiah i lo lawm a nih chuan i sum thawh chhuah kha i nu leh i pa pe rawh. Nangmah i in dang tawh nih chuan i thu a ni. Intihhran rilru kan put hian chhungkua kan buai thin. An fate pawhin thuho te tea inhnial duhna rilru an lo nei mai thin a ni, a ti a ni. Intihhrana rilru hi buaina pian chhuahna bul a ni. Nupa kara buaina tam tak chu kan sawi ang khan intihhranna leh thu duh lutukna hi a ni a. Chhiar ang le, ring deuhin ka unau te u, hun eng emaw chen chu in awm hrang ta. Awm hrang tawh lo ula a tha ngawt mai. In pahnih khan in thu kha duh lutuk tawh lo ve ve ula, hnu leh dawn chungin in ngaihdan kal tlangpui tuma thil eng emaw ruahman fo te kha sim a tha. Nupa ni reng si a, mu tlang duh miah lo hi buaina intanna a ni. Hei hmeichhia ten an hmang fo, an pasal te hrem nan an mutpui duh miah lo a, an awm hrang kual vel a. Nupa ni si, nupa nun hmang tawh lo, a kar a thla tel chu maw nupa hlim a ni ngai lo. Chutiang chu an awm teuh asin. Kohhran upa te pawh an awm nual ka hre teuh mai a ni. Chhungkhaw khata awm tawh awm tho si, mahse nupa nun hmang tawh lo, a kum tel hmang tawh lo te awm thei a ni. Hei hi buaina pian chhuahna intan dan a ni a, chuvang chuan nupa chu intihrang tur kan ni lo. Intihhranna hi kan dan ve hunah kan nupa kan lo hlim anga, Thlarau Thianghlim thil thlawn pek chu kan dawng bawk ang a ti. Hallelujah. Intihhranna rilrui kan dan beh ngam hun hunah Thlarau Thianghlim thil thlawn pek kan dawng dawn a ni tih nen. A pasarihnaah chuan nupa kara thuruk hi midang hnenah kan hrilh tur a ni lo. Nupa chuan thuruk zep ngai kan nei duh tlangpui a, zawlnei pawhin a lo hre chiang khawp mai a. Kan nupa thuruk hi tumah hi kan hrilh phal tur a ni lo. I pasal i hrilh ngam lo tur thuruk i nei thiang lo reng reng. Nupa ni si a phone lawk tlak mai te awm thei nia aw. Pa tam tak lah hi an lo ler deuh thin vang emaw ni password nen lawk tlat nupui te an tirh phal miah lo te an awm a. Facebook te hi chi hnih chi thum te an lo nei a. Hei hi chhungkaw buaina intanna a ni. Nupa nun chhungkaw ril tak takah chuan then leh rual u leh naute a inrawh tur a ni lo tih. Kan nupuite kan hrilh ngam loh thuruk kan nei tur a ni lo va, kan pasalte kan hrilh ngam loh thuruk kan nei tur a ni lo. Chutiang kan neih hunah chuan buaina a lo pian chhuak thuai dawn a ni. A pariatnaah chuan kan fel lohna lai kan inhmuh chhuah hian engtin nge kan intih thin? Kan nupa hian kan inhre chiang tawh khawp in ka hria. Kum 14 dawn kan innei ve ta. Kan nu chak lo neih ka hre chiang ta khawp in ka hria. Ka chak lo neih a hre chiang hle in ka hre bawk a. Chutah chuan engtinge kan intih thin? Zawlnei chuan ti hian min fuih a, i chhiar ang le. Kan tlin lohna lai inzawn chhuah sak fo lovin kan nungchang duhawmna lai te inhmuh chhuah sak theuh zawk ang u. Ka nupui tlin lohna lai kha i ka hmuh hunah sawi chhuah fo khan awmzia nei lo a, kan tanpui zawk tur a ni, a ti. Ka pasal tlin lohna lai ka hmuh khan sawi sawi a ngai lo, aw hetah hian kan pai a chak lo a ni maw tiin i tanpui tur a ni a ti a ni. Nula te u, hei hi aw, kan tan a pawimawh lo in lo ti palh ange, hei hi nula lai zir zawk tur a ni. Kan van neih tun tum chu naupang nula tleirawl tlangval ten kan zir a tun tum chu kan zir chip chiar khawp mai a, kan hrawtpui ngei pawh ka ring a ni. Harsatna kan tawh hian nupa hi ka inmawhpuh tur a ni lo a, nang ka lo nei kher kher i chu aw ka ti sual ngawt mai tih hi hmeichhia hian an ching duh khawpin ka hria. A niam nu te ho in pasal te tlin lohna leh fel lohna hin hmuh khan kha pa kha ka lo nei zawk lo a aw kha pa ka lo nei zawk la chu hetiang hi ka tawk lo tur an ti a in hiat a nang ka lo nei kher kher hi chu ka ti sual ngawt mai an ti a chutiang ti tawh zawng kha ban an phar dawn chhin tawh u phar tak tak tawh u in awm reng kha. Nang ka lo nei kher kher i aw kha pa ka lo nei zawk ila in ti tur a ni lo. Harsatna kan tawk a, pa ber te hna kan thawk a kan lo ti sual palh ta. Ti tawh suh ka ti ka ti chi i ti lui tho tho a ni, i chawh i chawh i chawh lutuk reng ti. Chu chu hmeichhe ho tawngkam hman duh dan a ni thin a ni. Khatiang tur a ni lo. E pa, beidawng suh, kan ti leh ang. Hei chu tha lo emaw ai dang i ti ang. Harsana kan tawh hian kan nupain kan tang rual tur a ni. Hallelujah! Harsatna mang an nei intawk ve ang. A dik em nupa kan nih chuan. Chutah chuanin nangmah vang kan ti tur a ni lo. Kan tang rual tur a ni. Amen! Kan tang rual tur a ni. Kan tang rual tur a ni. Awle, ka sawi tui dawn. Harsatna i lungrual takin kan do dun tur a ni nupa hian. Awle, nupa kar buaina chinfel dan tha em em mai chu han sawi leh ila. Chhiar ang le. Nupuite thinlung chu pasalte thil tihsual palh leh rilru hah phum bona thlan ni sela. Chhiar leh ang, chutiang bawkin pasalte thinlung pawh nupuite rilru hah leh tihsual palhte phum bona thlan ni bawk rawh se. I thinlung kha I pasal thil tihsual palh phum bohna thlanah i hmang tur a ni. In pa kha a lo ler palh a nih pawn i ngaidam thei tur a ni. Tumah hi nupa buai lo kan awm lo a nia, Evangelist pawh Pastor pawh. Hmeichhiate thinlung hi pasalte thil tihsual palh phum bona thlan a nih hun hunah kan inrem thei chauh a ni. Chutiang bawkin hmeichhe thil tihsual palh pasalte'n kan thinlung hi phum bona thlana kan hman hun hunah nupa hi kan inrem thei chauh a ni. Buaina chinfel dan tha ber chu kan inngaidam tawn tur a ni. Thlan kan tih chu enge? Zu heh deuh i a thi ta a tawraw? Thlanah kan han phum ta a, zu in leh thei tawh em? In thei tawh lo. Chutiang chiah chuan i pasal thil tihsual palh kha i sawi chhuak tawh tur a ni lo, i phum bo tur tihna a ni. Kan man thiam tawh. Ti hian a ziak chhunzawm zel a, Zawlnei chuan pasal i neiin nupui i neiin i nupui hun kal tawh zawng zawng kha chhiar chhuak dap la, keu chhuak dap la, chuan khup la, keu leh tawh ngai suh, phawrh chhuak leh tawh ngai suh. Engatinge nupa hi kan intihbuai fo thin, upa tawh hnuah pawh kan inthen chawk kan tih chuan an thil tihsual an hun kal tawh history kha sawi nawn kan hman vang a ni. Hun kal tawha thil tihsual sawi sawi hi chhungkaw buai telh telhna a ni. Hun kal tawh mi reng reng hi lehkhabu kan han chhiar a, kan khup a, kan chhiar tawh lo ang hian kan khup bo hmak tur a ni. I pasal history tha tawh lo zawng zawng kha khup bo hmak rawh, sawi sawi tawh suh. Chuti a nih loh chuan vawi ringawtah pawh nupa a inthen thei nia. Kan han mu dun a tawraw. Nu ber emaw pa ber an vawih zeuh uih ta em em a, vawih ui lutuk mai. Nang pawh i ngei ni bik, i vawih ui ve tho kha. A tawpah chuan kan insawi kan insawi kan insawi kan insawi a, hun kal tawh i ler ler nen an inti chho ta. Nang pawh i nula hi ngei ni bik, an inti chho a, hun kal tawh kan kan sawi kan sawi kan sawi a tawpah chuan vawih ringawt pawn nupa inthen thei a ni. Chuvang chuan hun kal tawh kan thil tih tha tawh lo kha sawi chhuah tawh lo tur. Kha khan tangkaina pakhat mai nei lo kan inngaidam tawn tur a ni a ti a ni.